hei hi a fan automatic thale zual tura a vir theina tura kamoti ka siam tho khani ta hian hei 6.8 resistance ke resistance a hi a thermostat line a hianin I a line he hian ka khuap tir ta a hlui ten ke kha ka paya chumi ai a 6.8 resistance kha ka vuata ania ti chuanin he ron lum deuh ther ther hian fan ni ol sam tak ke ron vir mai thei to thina tin a ron dai khana top thei ta tho boka a hma a chuan hi ching ho hi a salo zok dei to ta ni chuan hemin wa ta kan siam chan pakhat ber zo ka chu henglai mo sweat tho hi ai alo kanga helam panga mi kang boka chu chuanin a MOSFET ron kang khanin a resistance a MOSFET gate a supply to 10 ohm sakha alo chia hi le lama chon chepo da le lama po a chebok ta ni chuan overload ta ron tia tikhanin anung thei lo thina helai hianin positive le negative kha a chuak kop thei ta lo boka a negative zong chau kha aron pe chuaka positive zong kha aron chuak tel thei lo ta kha wang kha in transformer hi ala tinung thei lova tin overload ta ti bok ta helai hianin kan soi pho to thinangin side wave a chuarin mi transformer line a hianin positive le negative ni ko pakha hemi hian a chuaka ta hianin a chuak bok a chuak an tira lut tha ni zawk ang chu sine wave ni phung ni ta chu tiang chuna kal kop thei ma chu fit chi ni lo ni overload ta ti lo ve pon MOSFET ho hi ron chede hal do na kha hemi kan thun zom ma in test dan tu kan tiang khanin kan test phot tu la ni khan tu nai chuan hei thapa ngai ta fan po hi ron fir le to ta ala lum lutuk lo ni lum po mara chei fan ni a vir char char thei to a sia khop maya chuan he tiang inverter a hi chuanin hei excite tu na mi hi excite inverter 650 VA lo ni ta chuanin hei tiang inverter a chuanin hemi charging hi charge full anga aron om thei tur chuain battery kha a connect ngai ta ni inverter thren kha chuan battery connect lo khan charge full angin om mai thei ta te hawa chuan ani lo ta battery DC volt lampangina ron feedback ve chau khanin charge full signal hi ron om thei thin ani heia full huna chuanin a phei hi top tora kha anni phunga lo ni ta chimi kasoi angin pheto lowa charge full signal ron pe tur chuanin battery hi a join angai ni tuna hianin 15 ampere ai sang thredin a charge sa a fan po hi a vir lo to ple to ta ni a dai deuh dak pa hi charging indicator chu la phe thowa tlo tlo tur chuanin hemi chung khol heng lai hi chingbor ve la hi savur lawa lo von dai reng thei tura fan hi la duty that angai khop maya a fanina duty that lo chuanin lo salu tuk to thina khanin heng lai a micro IC te driver IC ang chi te re gate driver IC ho chim ho kha a chedu ni transformer hi chu alum tur hi chu ni hrim ta hi chu a thil hlom lian tham te lo nia siom sa over kan hawm kho pa sa over ani lem lo chuanin a siom deu ni hemi fan hi a duty that chuan hemi lumna tur tam tak po kha an chin pui nuwa chuanin aron veng ziom ve thei viu bok ani tu na hianin hem inverter ina a charge a kha backup alo mang tu inverter kha ka ti ka off ta tu na hi chuan hei 15 ampere pel deuh hleka charge khai ron ka hiam ta zela tu na chuanin 5 6 7 ampere vel chawina charge to ni hemi ron full huna charge full huna hemi indicator hello om dan kan en ang tu na hianin hei battery line ani ta kan off anga ma se charging indicator chu la phe tho ni battery line ka disconnect on
inverter danga chuanin then khata chuanin battery line kan off khanin hei hi full angin ron om mai thena nia hetai chuan om ve mi alo mai a chu wang chuanin hei hi battery line hi kan connect nge yanga ka on le ta khan om dan kan enang ka soi pho to then ang khanin kan thei sa mani chuanin MOSFET tho hi thlak alo tu la ni chuan ama MOSFET hlui mil pui chia kan ko la ni lo chuanin kan MOSFET thlak na tur kha khami mil pui nge kha ko fu avek zela poimo ni sine wave inverter chin hawa chuan i anam pi rai nan lo zut kha chuanin a chedu em em ai ni square wave a bon ni thowa i abi gen sine wave a hian an du thale zuala ti meng an ampere ma bo da na hi a rual kha ya ngai le zuala ni square wave a in sine wave hian in an du ampere sanga du tu sama chuan ampere za som nga chin tal vu thei la du oma ni lo pon ampere za kai tal ni sila ala thani tuna hian in heng hi kaman ho hi IRF 3205 ho khan ni ta hi ampere za som ngan nia ti tiang hian ka thak ta vek mai ni ma man kha chu 100 ampere ho khan ya chu wang chuan in a rual khai don lova an lum an sat chak zang dan zong khan an don lo wangin tuna hian a thar vekin ka thak thin ani pakha a tlo na jok tur ani wangin apoi ka ti lova ka thak pop zel mai ni ada charge zeu zewa tuna hianin o zero charge ampere hi zero tep to ni charge full tep to ngak le lok chidang rei to don lowa a charge hi ampere hi hetiang inverter ami hawa kher khari chuanin a ampere hi chuak tlem to ru tuka a full don nai hian chu wang chuanin i amuang chang bi ke me mai ni inverter dang ang lo khop mai a hemi tiang model ho bi ke amuang em em mai ni tuna hian aron full ta chi ama he phe top ta ti chuanin hei charge ampere hi po hi zero ta ni a full chiang ta ni ti kha chuan a heat sink po hi alum to lo hring hring a dai tak mai a an tran da deuh kha chuan ron lum chap a ron lum ve zung zung tho ani kha kha kan ti lam zok du chu ni e